A hmasain ka channel lo en thin tute zavai chunga lawmthu ka sawi a, tun tum chu Frankie-a channel ah Zopari leh Amos-a an kawmna te, an mipa duhzawng te, an hmeichhe duhzawng te an sawina te kan lo en ho ang a, chutih rual kan sawi mai theih lo chu Pi Maria-i fakawm em em a, fate hi Mizo tawng a thiam tir vek a, sap ram apiang chu ni mahsela Mizo tawng an thiam hle mai a, an fakawm khawp mai ka ti a, Pi Maria hi a ngaihsan awm hle a ni. An kawmna a ngaihnawm a, tawng chi hrang hrang an thiam a, Mizoram pawh nuam an ti tih kan hriat leh zel avang hian Pi Maria hi nu ropui tak a ni tih khi hmasa in kan sawi a ni, lo en ho ang. Ka khem lutuk lo a, Zopar leh Amos hi ka hmu chak a kei chuan. Chuan hei kan han hmu ta a. Kan hmu mai pawh ni lo kan inah hei chaw te kan han ei khawm vel a nuam riau mai chuan Amos ah Mizoram nuam i ti em? Aw ti e. Ti maw? Le awm awm e. Ani chuanin Zopari kei chu ka zawh ve tur chu enge nuam i tih chhan? Ka thiante ka hmu a. Mizoram nuam an ti hle mai a, nuam ti tur pawhin a nu pawh hian a nu nih tling kan tih tawh kha. Mizoram nuam ti tur hian a siam thiam em em a, chutih rualin Amosa leh Zopari pawh Mizo tawng an thiam tawh hle mai a, Mizo hle tawh a ni. Pa sap ni mahsela fakawm em em a ni. Family pawimawh tih Pathian church kal leh fel tawp ni mai. An tha em. Inkhawm ngei ngei ngai Zopari duh ni tur chuan maw. Chuan Amos a a zawhna ngai chiah enge i ideal? Kei chu hmeichhe fel i aw ka chu ni mai kei chu hmeichhe fel leh englo chhungkua enkawl tih vel. Chuan. Pari mipa duh zawng an zawt a, Zopari chuanin a chhungkaw ngai pawimawh leh mipa fel deuh mai an ti a tikhan Amos-a pawhin chhungkaw ngai pawimawh an ti a tikhan hmeichhe fel deuh mai te kha an ti a, a ngaihnawm khawp mai a, chhungkaw an ngai pawimawh a, a tha ka ti khawp mai, a nu hi kan fak lo thei lo a ni, a nu hianin ti hian theih tawpin Mizoram ama Khawchhuahna ngai pawimawh turin theih tawpin a fuih a ti hian a ti a, Zopari leh Amos pawhin Mizoram hi nuam an ti a ti hian Christmas an rawn hmang a Mizoramah chutih rual Frankie te a awm awm te pawh an ti hian an lo kawm a, kan lo en ho a, a inkawmna hi ngaihnawm khawp mai lo en ve theuh ula, Pi Marie fa te hian mai mai lo a, an fel khawp mai a, an thil tihna te pawh a lo tluang zel zel a tih te pawh kan duh a. Mizoram a ngai pawimawh a, fate pawn Mizoram an ngai pawimawh sawt a ni. Chutih rual Amos-a'n Mizoram footballer te inkhelhpui chak thu te a sawi a, Amos-a hi Messi Ronaldo fans a nih thu te kan ngaithla a, Zopari hian lam hi a tui em em bawk a ni. Chutih rualin Mizoram-ah thiante hmuh a, ten thiante lo nei ten lo kawm a, han vak zau a, Mizoram Thulai te pawn kan hre em em a ni, an hmuhnawm khawp mai che tla hi a nu leh pa an ngaisang der thiam a, an ngaisang der thiam tih khan an ngaisang a, nu leh pa nu te pawh a Mos an ngaisang der a, a ngaisang a, pa te pawh ni se an fakawm khawp mai ni.